Vawi thumna tilai kan inkhawm thei a, lawmawm hle mai hei tilaiah kan inmukhawm thei a. A hmasain chawlhni chi bei leh vek u ale, aw chawlhni chi bei u le ale kan inkhawm te kan tan chho dawn a, kan program tlangpui tur chhiar chhuahna kan lo nei dawn anga Miss Zoremsiami chhiar chhuak turin kan sawm e. Hmui kan inkhawm dan tlangpui tur kan lo chhiar chhuak ange. Tantu tur hi Sarah Lalmuanpuii a ni anga, tawngtai rualna kan nei anga, tichuanin recitation naupang atangin kan ngaithla leng a. Feature tawk rawn nei tur hianin nula Saizampuii minute sawm fakna hla rawn hlan tur te hi Lalnunfeli leh Lalenkawli an ni anga, instrumental solo hi Ella Zo Laldinpuii. Rawngbawlna report rawn pe turin nula Lalrinawmi thusawi thurin zirhona mi rawn neihpui tur hian tlangval Ricky Lalngaihzuala a ni dawn ni. Thawhlawm mi rawn khawnsak tur hian Sally Lalrinmawii, Samuel Lalhmachhuana, Lalthlamuana te nianga mi rawn hlansak tur hianin nula Kap Hmingliani a ni bawk dawn a ni. Tichuan banna mi rawn siamsak tur hian Pu Tlanglianthanga kan Beisei bawk a ni. Tunah chuan China hun min rawn neihsak turin Sarah Lalmuanpuii lo sawm ang. Kan hla hruaitute an lo inrin lo thei nan nunhlimna hlabu 84 na Pathian chu thiang leh vang a thlang u. Chutichuan hun remchang kan nei ang zelin mi zawng zawng mi zawng zawng chungah thil tha hi ti ang u. Rinna rinna chhungte zinga mi chungah mi chungah i ti deuh bik i ti deuh ber ang u. Thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan zat a mem e sawm sang rawh se. Kan hla te kan hmuh chuan kan zat engin lo sang u. Thlalera chawlhna ka zawng thin a. Tuihal rehna ka hmu si lo. A tawpah Lalpa hnenah ka kir leh thin. Thlipui hlauhawm hling leh suar te. Hrehawmna tawh chang te awm mahse. Chung lam thlir la hlau suh ang che. Chutah Lalpa hmel mawi chu a lo hnai thin. Tawrhna a ni ringtu nun hi. I kawngah chauh chang te awm mahse. Aw nghak hram la thim a kiang thin. I lungngaih a hnen thlen la a lo hnai a. thianghlim tak te min thlen min hruai thlen leh vang kan lawm em em a ni. Nangin Lalpa Sabbath School te Sabbath School atang device an zir te min zawh tir tawh hnuin AY te min hruai thlen leh vang kan lawm em em a ni. Tichuan Lalpa na inkawngaih takin chanvo nei te pawh an chanvo te tha taka an tih theih nan awmpui la heng kawng hi a tir atang tawp thleng min awmpui tur che chuan chu fapa Isua Krista hming a dil e. Awle, tunah a duh piang tan recitation sawina hun kan hawng e. Nge lo kal rawh u le. Thih thlengin rinawmin lo awm rawh, tichuan nunna lal lukhum ka pe ang che, thupuan bung hnih chang sawm. Lalpa in Pathian rawng chu in thinlung zawng zawngin in thlarau zawngin bawl rawh u, Deuteronomy bung sawmcha 12. Ngaite u naute in ngeih dil dial a awm khum hi a va thain a va nuam em? Psalm 133 changkhat. Thin ur hi bansan la thinrim hi sim rawh, Psalm 37 chang riat. Psalm 133 chang khat atang chang thum, Ngaite u naute ngaih dial dial a awm khawm hi a va tha in a va nuam em? Lu a hriak lu tak khape hmun le luang thla, a rawn a khape hmun ngai luang thla a, a kawr far hmun le luang thla ang kha a ni. Harmon dai fim Zion tlang te a hre thin ang hi a ni. Chutah chuan Lalpan malsawmna thu a pe a, kumkhua nena tur chu. Ka thinlung zawng zawng hian ka zawng che a, awi thu pek pek a kal bo chhan chu phal lu suang che, Sam 119 chang sawm. Lalpa in Pathian rawng chu in thinlung zawng zawng in in thlarau zawng in bawl rawh u, Deuteronomy bung sawm chang sawm pahnih. Children u Children ti kha mi Pa zawngtute chuan thil tha reng reng an tla cham lo ang. Hebrai bung sam bung sawm chang sawm. Lalpa zawngtute chuan thil tha reng reng an ka cham lo ang. Psalm vunga chang sawm. Unaute inngel dial dial a awmkhawm hi a va thain a va nuam em Psalm 133 chang. Lalpa zawngtute chuan thil tha reng reng an tla cham lo ang, Psalm 34 chang sawm. Unau angin i hmangaih tawn theuh ro rawng bung 12 chang sawm. Tu pawh chhungkhat leina te ngaihsak lova mahni chenpui te ngei pawh ngaihsak lo chuan rinna phatsan a ni. Ring lo mi aiin a sual zawk. Timothea thawn khat bunga chang riat. Glawchham te chunga ngul nei na in na na a a thin te pui pakhat. Vawiinah, vawiinah Davida khuaah in tan chhandamtu a piang ta Lal Krista chu Luka bung nih chang 11. Sum tam tak aiin hming tha hi thlang zawk tur nia, tangka leh rangka chak aiin duhsakna ngainatawm. Mi hausa leh mi rethei an awm za a, an za an vai a siamtu che Lalpa a ni. Thufingte bung 22 chang khat leh chang hnih. Haw u, i infuih phawrh tlang ang u, Hebrai bung sawm chang 25. Nangni lama ka rilru putzia chu ka inhre si a, in hnuhnung tawpah chuan beiseina pe tur che u in thil tha lo ni lovin thatna ka ngaihtuah ka ngaihtuah zawk asin. Jeremia bung 29 chang 11 atanga 13. Matthew chapter 19 verse 14 But Jesus said, Let the children come to me and do not forbid them, for of such is the kingdom of heaven. Genesis chapter 1 verse 1 In the, in the beginning God created the heaven and the earth. Romans chapter 8 verse 25 In all things God works for the good of those who love him. Philippians chapter 4 verse 19 My God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. Naupangte hi Lalpa lakah chuan thil thlawn pek an ni. Psalm number 127 chang thum thil malsawm a se. Recitation thiam taka rawn sawi tu te zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, vawiina la sawi ve lo te pawh khan inkar leh chuanin lo sawi vek thei turin kan lo zir dawn nia. Le tunah chuanin ih tawngtai rualna hun kan lo hmang ang a, tawngtai thupui thawhna hun kan lo hawng lawk ang. Tawngtai thupui thawh duh neih te tan hun kan lo hawng e. Aw kan awm tawh lo a nih chuanin tuna rawn sawi kha Tumpang luia kan member Pinil Boti ICU awm mek tan damna tha tak a lo chan leh ngei theihna turin kan dil anga tichuanin thil tlanga rawngbawlna nei mek te tan kan dil sak bawk anga chumi bakah school rawngbawlna hi kan dil Wintlai hianin school tang kan dil anga hei naupang Monday tangin an exam tan dawn a tha taka exam te kan zawh a school te tha taka pangngai taka kan kal chho zel theih nan tichuanin zan lawn rawngbawlna hemi kohhranina an nei mek kha ih kan dil kan dil bawk anga pu duh te leh pu Rosangliana rawngbâwl tute tan leh kan mahni a kan rilru awm ang ang te leh pawimawh kan tih zual te kha kan lo tawngtai pui dawn nia chuanin tawpna helam atangin kan rawn siam dawn nia kan zavaiin kan lo tawngtai ang. Kan Pa duh tak var ropuia mi tu hunah hianin kan mamawh te i hnenah ka rawn thlen a, khangte kha nangin remedy angin min lo chhan sak la, vawiin kan inkhawm te a bul atanga tawp thlenga min kaihruai tur che in leh kan dil dik loh te kan tihsual te awm a nih chuan min ngaidam tur che in chung chu khawngaih min chhandamtu i Fapa Isua Krista hmingin ka rawn dil a che. Amen. Awle, tunah Pathian faka chawi mawina nei turin Lalnunfeli kan sawm e. Hello. Pathian fak hla malsawm rawh se. Fakna hla mawi taka rawn hlantu Feli chungah lawmthu kan sawi e. Tunah chuanin Fiacher tawk rawn nei turin nula Saizampuii kan lo sawm ang. Awle feature talk nei turin hruaitute chungah ka lawm em em a. Vawiina ka rawn sawi tur hi ka rawn a topic ka rawn sawi hmain naupang ho kha min lo chhang ula in thin te hi a lo rim ngai em? Kan nu leh pa ten thil kan ngena min tih sak duh loh hian kan lo tum khum thin em? Kan lo thinrim thin em? Kan thinrim thin ang tawrh aw. Aw thinrim chu mihring emotion a nia tawrh aw ih aw chumi kan sawi hmain kan sawi zel ang. Kan thupui tur chu thinrimna tha leh tha lo, thinrimna dik leh dik lo tih pawn a sawi thei a nih chu aw. Awle mei hi en ta ila mei hi a sa tawrh aw a sa kan tia ama kawng hnih atan hian mei hi tangkai em em a ni pakhatna ah chuan ih tunah in hi lo hal ta ila a a a chhe vek dawn a nih chu maw in kang te kan lo hre thin a engmah bungrua te an chuh theih loh phei chuan a kang chhe vek a engmah an thil neih zawng zawng kha a a chhe vek thin a ni khatah han engmah value kha awm tawh lo a ni. Amaherawh chu kawng leh lamah rangkachak khi en taila, rangkachak kha meiah khan lo tuah taila, lo hal taila, a a pure ang thei ber khan a rawn chhuak thin tawh. Rangkachak pure leh pure loh hriatna chu meia rawh ti rawh tui khan a hriat ta a ni. Chutiang thoin thinrimna chu tha leh tha lo lam teh nan a hman thei a. Tin, thinrimna chu engtiang chiah nge, enge, enge a ni kan tih chuan, ahh, he chumi hmain khatiang chiah han thinrimna chu a ni a, inlaichinna te a ti chhe thei a nih chu maw, mi, midang nena kan inlaichinna, kan inhmangaihna te kha a ti chhe thei a. Amaherawh chu kawng lehlamah chuan, ahh, huaisenna leh thiam chantirna min pe thei a nih chu maw thinrimna vek chuan. Awle vawiinah thinrimna a tha leh tha lohna kan lo en ang a tichuan keini Adventist member te hian Isua angin engtinge thinrimna kha kan lo hmachhawn ang engtinge kan lo handle ang tih kha kan zir dawn a ni. Awle hmasa berah chuan thinrimna chu enge ni tih kha lo en ta ila. Emotion kan tih thinlunga kan vei dan eng pawh thil kan nuna lo thleng hi emotion a zir khan kan thinlunga kan vei dan a zir khan reaction kan rawn tih chhuah thin kha a ni ta. Amaherawh chu emotion hi Pathianin mihring a siam khan hemi thinlunga vei dan hi min dah a nih chu maw? Engmah robot anga feeling nei lo khan min dah miah loh chuvangin Thinrimna hi sual a ni miah lo a nih chu, sual anga kan lo ngai te a awm chuan kan awm chuan a lo ni lo a nih chu maw. Tichuan Pathianin thil thleng kan nuna thil thleng thil tha emaw thil tha lo emaw khami reaction nei thei tura min siam kha a ni ta a. Tichuan Isua pawh kha he leia rawng a bawl khan a thin kha a rim thin tih kha kan zir thin. Turaw teenager ah te pawn kan zir nasa Isua rawngbawlna chungchangah khan Isua kha a thin a rim ve thin a ni, a thinrimna pawh a lantir thin a ni mihringte chungah khan maw mihringte hnenah khan. Efesi bungli chang 25 ah kha chuan engtinge inziah kan tih chuan thinrim ula sual erawh chu sual suh u a ti. In thinrim khan ni kha tlakpui suh se, ni ni tlakpui suh se tih a nih chu maw thinrim kha a phal ve a ni Bible khan. Awle pahnihnaah chuan thinrim dik entawn tlak Isua atang khan kan en dawn a ni. Marka bung thum changa ah khan tin an thinlung sak chu pawi ti em em in thin ur chunga an mahni a en vel hnu in chu mi hnenah chuan i kut phar rawh a ti a, tin a han phar chhuak a, a kut chu a dam ta a. Hemi hi kut zeng tih dam a tih dam kha ni ta, chawlhni ah khan kut zeng kha a hmu a, tichuanin a thinrimna chhan heta a thinrim tih a sawina chhan pawh kha khang Juda midang ho khan Farisai te ho khan maw khang ho khan Ama hek nan khan an hmang ta ni chu maw chawlhnia mi a ti dam nge ti dam lo aw tih khan an hek ta a rilru kha a hmu tlang vek a, amaherawh chu khami chawlhnia thil tih leh thil tha tih nge thiang thil tha lo chhandam nge thiang chhandam lo tih kha a zawh avang a zawt reng bawk a, anni pawn chhan ngaihna kha an hre lo ta ni. A chhan chu khami a thinrimna chhan pawh dan an va zawh duhna thinlung kha a ni lo va, Midang thiam loh chantir hetah kut kut zeng na ngawih ngawih dam dam mamawh ngawih ngawih pawh hmu thei lo a, Isua thil tih dik loh te dan a zawm leh zawm loh tih chauh khan lo ngaihtuah avang khan Isua kha a thin a rim a nih chu maw? Heta tanga kan zir chhuah chu eng nge kan tih chuan midang malsawmna thlenna turah pawh Thlen duh lova thil dang kan lo ngaihsak khan Isua kha a thin a rim a nih chu. Tichuan, Isua kha a chapona vang khan a thin kha a rim miah lova, miten tihdamna leh khawngaihna an neih aiin dan zawm leh zawm loh an ngaih pawimawh hmasak vang zawk kha a ni tih kha kan sawi ta. Tichuan, hmangaihna avang khan a thinrim a nih chu. Thinrimna dik chuan pakhatnaah chuan tihduhdahna tuarte a hum a maw? Tichuan, rorelna dik lo a hnial a, midangte insiam tha turin a thlak thin a ni. Awle, hetah hian zawhna nichina ka zawh ang tho khan, kan duhzawng kha kan nu leh pa ten min lei sak loh khan kan thinrim kha thinrimna dik a ni em? Umm, a dik lo tur aw. Tichuanin zawhna dang, tu emaw kan classmate emaw kawng kan kalna kan hmelhriat pawh ni lo mahse tih duh dahna emaw sawichhiatna dik lo takin mawhpuh lo nih khan kan va kan an tana kan thinrima kan va ven khan emaw kan va chhan khan kha kha thinrimna dik a ni em? Aw a ni nih chu. Adventist kan ni angin chu mei kan ni chena kan sawi tak ang kha maw mei kha siam thatna leh khawngaihna hnathawh nan khan kan hmang tur a nih chu. Johana bung hnih chang 13 atanga 17 ah khan Isua khan temple pawna sumdawng ho chhuah thawi nana ran an zawrh ho kha maw temple pawn an kha kha a hnawt a hnawt darh vek a nih kha maw dawhkan te tichuanin an ran te khata an pawisa zawng zawng te pawh kha a ti bo vek a. Ka pa inah sumdawn, ka pa in hi sumdawn nan hmang su a tih kha maw khang pawh kha kan ngaihtuah chuan sual thawi nana mi mi rethei te te mi rethei khan tam zawk dawn si a, kha kha sual thawi nan an theih ang tawk an rawn an rawn la a pawisa nen kha mi kha sumdawn nan puithiam ten Farisai ten ti mai ang kha mi an hotu lawk deuh deuh te khan Anmahni tana hausak nan, hausak thur thur nan khan an hman kha Isua khan, Isua kha a rilru na em em a ni. A mi rethei te tan, fahrah te, hmeithai te tan khan a rilru kha a na thei em em a ni. Chuvangin khami ni pawn Isua a thin a rim em em a ni chu maw. Awle, pathumnaah chuan thinrimna tha lo hlauhawmzia kan en ang a. Thinrimna tha kha chu awm tak meuh tih kha tunan kan sawi a, a that lohna kha kan lo tih palh chuan a hlauhawmzia kha a awm ve ta a ni. Thinrimna dik lohah chuan emotion ni china kan sawi thinlunga vei dan hian min thunun a nih chu. Jacoba bung khat chang 19 atanga 20 ah khan mitinin ngaihthlak chuh sela, thusawi chuh lo sela a ti. Thin ti nel rawh se, mihring thin urna in Pathian felna chu a siam si lo a ti ni. Chu maw kan thin urna khan Pathian felna kha a lang thei lo a ni. Thinrimna tha lo kan en thuak thuak anga inngaihtuah hma a thil ti phawng phawng emaw thil sawi char char ang chi te a ni ang a. Tichuan mite rilru emaw taksa tina zawnga tawng emaw thil tih kha ni tang a. Tichuan huat thu pai reng maw mi nena kan inhau emaw inhnial laia kan thin pawh lo rim ta se, anmahni kha kan huat reng te kha a tha lo a nih chu maw. Tichuan Thlarau Thianghlim aw dang block tih kha maw kha kha ni ta. Awle entirna han sawi ta ila Bible atang khan Kaina leh Abela kha kan en ang a, Kaina kha Abela chuan a thin rim em em turaw. Engvangin nge a thinrim kha Kaina kha Abela chungah khan Abela thil tih sual kha ni em? A ni miah lo turaw Isua khan thil hlan Pathianin thil hlan a pawm zawng kha a pe kha ni mai a, khami Abela ta kha pawm a, ama ta pawm lo avang khan a thinrim a nih chu Abela chungah khan kha kha thinrimna dik lo chu nia. Amaherawhchu chu khami hnuah pawh in in insiamthatna nei chuang lovin Khami thinrimna Abela chungah khan a hri thla a, a pai a pai nung reng a, a chawm reng a, tichuan a tawpah chuan tual thahnaah khan a hruai lut ta a nih chu maw? Kha kha rap thlak em em a. Ellen G. White khan a sawi dan chuan thinrimna kan vawn reng chuan turah a chang thin a ni a tia. A lehkhabu ziah rilru nungchang leh nunphung tihah khan thinrimna chhawm a nih reng a, kan thunun loh chuan chu chu sual a ni tia. Pathianin chu chu kan thinlung atang Pathianin chu chu kan thinlung atang kan hlat tur a ni a ti ni. Awle palina ah chuan Pathian duh dana thinrim dan tur kan zawng tur a nih chu a tawp ber nan a nia. Mei chu tih thianghlim nan tih thianghlim nana hman dan kha engtinge kan hman ang tih chuan pakhatna kan tawng hma khan kan tawngtai tur a ni maw? Kan rilru te kan lo veng hman lo a nih chuan tawngtai kha pawimawh em em a, kan thin a rim em em khan kan ngawi phawt tur a ni maw? Pause phawt ila, kan thinrimna te kha han reh phawt se tih kha nghah nghak phawt ila tichuan Pathian hnenah khan ka thinrimna i min ben dai sak rawh emaw maw kan thinrimna kan in ben dai kha kan nghah phawt a ngai ni. Awle pahnihnaah chuan ngaidam vat rawh a tia. Umm mihringah chuan inlaichinna relationship hrang hrang te kan nei ta khatah han intihthiam loh chang te pawh awm anga inhnial chang te pawh awm anga khatah han mi huat lova kan lo thinrim a nih pawhin kan ngaidam vat tur a ni maw ni khan a tlakpui tur a ni lo tih Ephesia a sawi ang khan Pathumna thil tha lamah her tir tur a nih chu maw? Khemi energy, thinrimna te pawh energy ang a ni ta. Kha kha a tha lamah khan kan her tir tur a ni. Engtinge kan her tir dawn kan tih chuan kha chu kan thu ni ta. Pawnah kan va walk emaw, kan va exer emaw, yoga emaw te tih theih a emaw, thenawma miin hei min lo pui lawk teh emaw khatiang khan lo tih chuan va tih a emaw tawngtai te khatiang khan a insiam that theih a. Tichuan. I thinrimna chhan pawh Lalpan ti tha zual tura a kohna che pawh a ni maithei a ti nih chu maw kan thinrimna chhan te kha khang te kha kan en tur a ni. Palina Isua tih lan a tia kan thinrim te pawh hian Isua kha Isua nungchang kha kan ti lang thei tur a nih chu. Isua pawh kha a thinrim a amaherawh chu khami a thinrimna phenah khan eng nge awm kan tih chuan a zaidamna te a awm a, a hmangaihna te a awm a, kan tana Thil tha a duhna min hmangaih em em vanga thinrim khang te kha ni ta. Khatiang khan kan thinrim tur a ni maw? Kan thin a rim pawhin. Tichuan, kan ngaihtuah tur chu Isua, Isua hi lo ni ta se tuna ka thinrim dan hi Isua chu lo ni se engtinge, engtinge a chhan ang, engtinge awm ang tih kha han kan ngaihtuah tur a ni a. Tichuan, a tawp berah, thinrimna hi a tha lo reng lo kan sawi tuang kan thinrimna dik leh dik lo te, tha leh tha lo te awm ta. Mahni inhum thei lo te emaw, mahni in defend thei lo te tana kan va defend, kan va hum kha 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 thinrimna tha kha lo ni ta. Tichuan, midangte tina tur leh mahni hamthatna chauh A nih chuan a tha lo maw? Mahni hamthatna tur chu tunah nichina example ka rawn sawi kha, kan nu leh pa ten emaw mi ten kan kan duh ang an tih loh emaw, kan duh zawng min lei sak lo a, kan thinrimna kha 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 midang tana a tha nge keimahni tana tha, keimahni tana that avang khan turaw kan kan thinrim, kan selfish vang a ni ta. Chuvangin thinrimna kha a dik lo a ni tih kha a hriat theih a ni. Awle tawh ber nan chuan Psalm number palina chang lihnaah khan thinrim ula mahse sual suh u tih kha a inziak a. Thinrim chu Isua pawn a thinrim a, thinrim lo turin min phal lo a ni miah lo, amaherawh chu kan thinrim dan kha a dik nge dik lo tih kha kan inteh tur a ni aw. Awle chu zawng chu ka sawi theih ni se ka lawm e. Awle, tunah instrumental solo kan lo ngaithla dawn ang a, hela Laldinpui hnen atang kan ngaithla ang a, tunah kan sawm e. Vawiina ka rawn play tur hi kan Kohhran hlabu mi 360 na Day by Day a ni. Lalpa ropui ber se. Elai i thiam hle mai. Kha lah kha music kha ka duh thei lutuk a maw mawi takin i rawn tum a kan lawm kan lawm hle mai. Chuan tunah chuanin rawngbawlna report kan ngaithlang a nula Lalrinawmi hnen atangin kan lo sawm ang. Ka rawn ziak chhuak teuh a, ah hun ka neih zat hi a awm chuang lo a, chuan chuvang chuan ka duh zat zat ka rawn hmang dawn a ni tih kha ka rawn sawi hmasa a ni. Ah mahse sei lutuk lo tur a ngai ila ah Manipur kan kal Adventist choir te eh enge term hmasa lamah khanin enge ih combine tur khanin an lo inruat tawh a mahse an thulh leh hlauh a chuanin tun keimahni hei keimah eh keimah tan bik aniang chu A thar kan ni a, khangah te khanin tlawhna hun remchang kha a rawn awm leh a, a lawmawm em em a, kan kal ni kan lo inpuahchah ve nasa em em a, inpuahchah ah pawh khan hla zir mai bakah khan tawngtaina nen khan kan inpuahchah ve nasa a, hla kan zir apiang hianin kan sawi chhuak thin a. A nuam hi kan ring em em a, chuanin vawiinah pawh hian kan kal a, a nawmzia chungchang kha ka rawn sawi teuh dawn a ni. Thursday khanin kan kal a, chuanin Thursday zankhua khanin kan tlan ta, kawng kha a chhe ve em em a, mahse motor rui te kha kan awm thin a, ruih kha kan hlau avang khanin damdawi kha kan in a, kan mu chiah chiah a, kawng chhia kha kan hre lo a, mahse tluang takin Friday zingah zirtawpah khanin kan thleng a, min lo welcome tha em em a, kan thlenna kha Salt Brook School a ni a, a neitupa kha Pu Liana a ni a, mi ngaitlawm tak a ni a, keimahni kha enge keimahni ai khanin a inthlahrung zawk a mawni tih mai tur kha a ni, keini kha enge member te mai mai lo ni mah ila Kan nawm tih dan tur engkim khanin kan thlenna hmun tur te, kan ei in tur te kha min lo buatsaih sak a. Chuanin kan thleng a, kan inpuahchah a, kan thlen kan thlen velah pawh khan ei tur tui tak nen khanin min lo welcome a. Tah chuanin A hmun te kha a zau em em a, Mizoramah hian chuan hmun zau em em khi a tam lo a, ih enge awl duai ang te kha a awm lo a, building lian pui pui te kha a inhung luah luah a, hmuhnawm khan ti em em a ni. Kei kei kha chu a phai a awm thin ang ka nih vang khanin enge mak kha ka ti vak lo a, mahse Mizoram a seilian te tan khan chuanin a hmuhnawm tham ve a nih chu, khang te kha hei Thiante ho pawh khan an sawi sap sap a, mahse a hmun kha chu keimah pawh khan nuam ka ti a ni. Chuanin Sabbath zanah khanin kan inkhawm tan a, chauh pawh sawi lo khanin kan inkhawm a, nuam kan ti em em a, hall ah khan kan inkhawm a, chuanin a lo kal te pawh kha an nel awm, hei an inkhawmna hmun ngai ni lo mahse hei enge innel tak khanin kan inhmu ngai chuang lo a, kan vawikhat inhmuhna theuh a nih hmel a, khang te pawh kha mahse enge inlungrual takin Kohhran fate kan ni tih kha a hriat em em a, nuam kan ti tlang a, chuanin Chutah chuanin aw a tukah chawlhni zing kan chawlhni zingah khan kai chho ta dawr ila chawlhni zing kha a lo thleng a, chuanin Sabbath school te divine te kha kan zir a Pastor Emma khan thu tha tak a rawn sawi a, ama testimony chang khanin tichuanin keimahni Adventist Choir te pawh khan fakna hla kha kan hlan mawlh mawlh a, kan sa mawlh mawlh a ni. Nuam kha kan ti a, anmahni pawh khan hei enge kan tawngtai rah ti mai ila a ni mai ang chu, kan tawngtai nasa Avangin Pathianin mal min sawm a, eh, in van zai thiam em em tih ai khanin, eh, in zai a mawi hle mai, in hmuhnawm eh tih ang khanin eng nge fakna tawngkam te pawh kha kan kan dawng a, eh, a lawmawm em em a, eh, in van zai thiam han tih deuh tawp aia, eh, in zai kha a nung, eh, Ngaihthlak a nuam i tiang vel ngaihthlak kha enge a lo nuam zawk a ni tih kha i ka rawn sawi ve leh mai mai a, chuanin i chawlhni AY kan zo a, chuanin i chawlhni ral zan chawlhni ral zanah khanin Futsal, kan futsal khelhna kha a hmun kha ka lo hre leh tawh lo a, aw u Rotlinga pawn a hre bik lo ni chu ih futsal te kha kan khel a, kan tang em em a ih thinrim thinrim a kan insual te kha kan hlau a mahse ih buaina kha kan tawk lo a, hlim takin kan in Kan inkhel a, chuanin kan haw kawngah kan haw kawngah te khanin street food te ni mai ang chu. Kawng sirah khanin dawr te ah hian kan chawl a, kan thu thup a, kan thleng a, kan tam ve bawk sia, kan va thu khat hmurh mai a, a nei dawr neitu te tan pawh khanin a lawmawm viauin a rinawm a ni. Chuanin eng nge hlimawm tak tak kha kan tawng chho a, thil reng reng kan tih kan thil tih reng reng kha eng nge chhinchhiah tlak chuanin Eng nge ngaihawm vek a ni a, chuanin Sunday tu ka lo thleng a, kan tho a, kan mutui em em a kan tho a, chuanin Mengbui chur chung khanin eng nge Saltbrook School kawtah khanin shooting te kha kan nei a, a hlimawm em em a, Choir member kal kha mi pali kal lo kha kan awm a, part tin atang khan kan kal lo kha an awm a, buaina an nei vang khan. Mahse, chungte pawh chu kan thlim a ni mai ang chu, shooting te nau ang a niang chu khang te kha kan nei a, chuanin chumi shooting kan nei zawh chuanin eng thil nge khaw aw. Taksa. Giljang Resort ah khanin ih kan picnic a ni mai ang chu aw kan kan outing kha kan nei a, kan thlen tirh kha chuanin ui ha a boring kha kan boring hmel lutuk a ni mahse kan thleng a tichuanin kan inthen darh a tikhan ih dil zau deuh mai hi nia ih engtinge aw kan sawi ang. A zau a hmuhnawm ih nakinah a kal in la kal ve dawn nia tih kha a kal nakinah ih enge a thlalak te pawh kan rawn post ang chu ka u rotling a kha lo post se kan dil kalna te kha a nuam a ni tih kha lo hmu ve reng reng ula tih kha ka rawn sawi duh a chutah te chuan speed boat te kha kan chuang a ih enge infiamna hrang hrang te kha a awm a kan duh dan dan kha kan awm a mahse. Khang kan thil tihna man zawng zawng kha kan thlen in pa Pu Liana te khan an lo pe fai vek a, ih keimahni man chawi ngai lo khanin kan awm a, ah inthlahrun awm rual rual khan a nuam em em a ni. Chuanin eh eh chuan. Speed boat te kan chuan zawh chuanin kan hawng a, kan haw kawngah khanin mla mla pu pu LM a Gaute ti te inah khanin thingpui kha lo in ngei ngei rawh u kha a ti a, enge amah kha chu a zin bo a. Mahse, a nupui khanin enge cake tui tak te kha min lo siam sak a, keimahni tan liau liau khan hei khualchhawn te kha an thiam em em a, keini ina kan tih theih loh tur ang te kha min lo kan tih theih loh tur awm anga kan ngaih te kha anni chuan hei thinlung leh tih tak zetin min lo welcome a ni tih kan hriat khanin hei A hlimawm kan tia, nuam kan ti em em a, kan hei kan va thlen na zawng zawng ah khanin kan va ta neih ringawt zel a, ah nuam kan tih zia kha hei kan lantir ve na kha a nia, chutah pawh chuanin eh enge umm enge lawmthu sawi chawi mawina tih te kha eh kan va kan va zai a, a hlimawm em em a, chuanin tawngtaina te kan hmang a, chuanin kan hawng leh a, chutah chuanin umm. School Greenwood Academy neitu Pu Richard a te hnenah khan tlai chaw kha kan ei a, tlai chaw tui tak min lo siam sak a, anmahni chungchang hi tlem kan rawn sawi ve duh a, pa hausa tak a ni a mahse a hausakna kha eng hei enge school naupang zirna tur nei lo. Te kha mi 300 dawn lai te kha hei a free in an chawm a nih chu maw, an chawm a chuanin ih an in ngaitlawm em em a, an hmel en kha chuanin hei chapo chapo ve theihna tur an nei a ni tih hriat ngawih ngawih te kha in hei enge an rilru kha a zau em em a, ih mi khual milo chhawn te pawh khanin ih kan inthlahrung Thei lo, hei enge engtin nge ka sawi ang, eh min lo duat em em a, kan ei tui loh hlauin a tui tui min lo siam sak a, khang kha chu a lawmawm hrim hrim ta a, mahse an tawngkam atang te hianin eng nge chapona hi kan kan hre ngai lo a, Pathianin min pek a ni a, Pathian tan kan hlana eng nge Engtinge ka sawi ang? Eh, thil an an thil neih kha mi tan an luang chhuak chur chur mai a ni tih kha eh enge kan va hmuh khanin a lawmawm a, keimahni pawn umm enge hlawkna kha kan chhar chho zel a ni. Eh, enge kan uikawm kan ui ui uikawm kan uikawm tur a ni lo hei kan neih chhun tlem te ah pawh ih thil phal takin ih eng nge rawngbâwl nan kan hmang thei a ni tih kha kan va hmu chhuak zel a ah a lawmawm em em a chuanin zanah khanin ih in kan inkhawm leh a inkhawm hi kan nei tam vak lo a mahse kan inkhawm chhung ah kan inkhawm chhung hianin ih vawiin zah nge aw kan zai hman kha le vawi 20 Chuang kha kan zai hman a ni. Eh, anmahni hian min request a, eh, keimahni pawn theih pa tawpin ah kan aw te kha a chhang ve a, ka eh enge kan conductor hi umm a rilru hi a no thei em em a, eh enge kan conductor hi enge thlarau lam tak pawh hianin a khat liam thin a, ah Thlarau lama an khat liam na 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 hi chuan a hmutu tan pawh hianin hmuh a lo nuam a, eh enge hei han zai pui ang te hi a nuam thin a, eh kan zai chhung te pawh hianin rilru hi a nuam em em a, a hma a hma tlara thu naupang te ho kha tha deuhin thu ru. Tawng tawh loh tur aw Jerada. Ah chuanin ka sawi zo tep tawh. Ah ka sawi zo tep tawh ania lo bengchheng tawh su. Zan zanah kan inkhawm leh a chuan kan inkhawm ban khanin eh thalai te inhmelhriat tirna te kha kan nei a, khami hun chhung kha chu ah thalai ho tang kha chuanin a hlimawm em em a, a hlimawm a hlimawm tih mai bakah khanin eh enge thian thar te kan chhar a umm. Mahni awmna hmun lo a awm te ih thian thar tha tak tak te kan char kan char a a lawmawm em em a chuanin ih a tuk ih thawh tan zingah khanin ih Pu Liana khanin ih eng nge a school naupang te devotion hmang pui tur khanin ih min min ngen a tah chuanin kan hmanpui leh a a. Kan enge eh kan devotion hman te a nuam em em a, mimal tin ten thinlung leh tih tak zetin eh Pathian kan fak a, kan enge kan thil kan kan hma a hmachhawp ah awm hrim hrim kha enge hlimawm takin kan hmang thin a, a nuam a nuam kan tia chuanin ih anmahni atang pawn nge oi ha ka sawi thiam lo chian ni lo ma eh naupang te pawn ih naupang hei school naupang Aw, an school chungchang tlem erawh zawng ka rawn sawi ve leh duh a, ka rawn persan daih a. An school saw a tha em em a, ih school no kum 2011 a mi kha, 2011 atang ma 26 maw vel atang khan an hawng a, ih enge an mark hmuh zat kha A tha thei lutuk a nih chu ih enge an hei enge fail kha an awm ngai lo nih chu maw mahse khami ah khanin kan member pui pakhat hnen atang khanin comment pakhat kha ka hria a ih chu chu kan haw dawn tep ah khan enge an school ah hian a that lohna pakhat i hmuh kha a lo ti ve a chu chu ah Kei khan hian ui a nuam ka ti engmah sawisel tur kha ka lo hre lo a ni. Mahse hei enge rual ban lo ho an an lawn theihna tur ang kha a lo awm lo nih chu step kha a lo awm tawp a, hei enge in nawr chhohna tur engtin ka sawi ang a mam chho ang kha a lo awm lo ni kha kha chu te mai chu. A ni maiin ka hria, hei sawi he han comment comment a tha lo lam ang aniang chu chu sawi turah chuan chumi te chu a ni maiin ka hria a, mahse thil dang zawngah chuanin ih kan room te pawh a nuam a eh enge lei hi kan la kan rap lo a tih mai tur kha a ni ih a hun a huang chhunga kan awm lai pawh khanin thil kan tih reh reh pawn ih. Eh, thil kha an lo ti fai vek a, mutbu te pawh engmah kan keng lo a, keimahni khan tikhan bedsheet kha pakhat kan keng a, chu zawng chu a ni a. Umm, eh, enge an khualchhawn dan kha tlem azawng ka sawi ka rawn eng lo duh chu. Umm, vip ang tak tak khanin min lo welcome a ni. Mahse, eh, keimahniin, eh, hei mikhual tlema, eh, nei nung deuh lo pawh ni se, mikhual hrim hrim kan neih hianin kan ti ve thei angem tih hi kan rilruah khan a lo awm a. Eh, choir member kan intawhkhawm pawn sharing na te an sawi a, eh, enge. GC engtik nge kar hmasa a mi GC atang tlawhtu kan neih te pawh khanin chaw ei ah te hian an lo sawm angem tih te kha rilru a awm a, an ni an mahni ah khanin thil enge an hei an enge mi kha Kan ei loh hlauin lo ei ngei ngei rawh u an tia, hei min ning angem tih pawh sawi lo khanin kan enge kan awm chhung zawnga kan hlimna tur khanin min lo khual kha min lo chhawn char char ni tih kha kan hriat kha a lawmawm em em a, ka rawn ka sawi ka thusawi kha in lo bel khawm tawh mai dawn nia. Ka vawikhat report pek na nia min lo hrethiam ula e chuanin a tawp ber atan chuanin e ka rawngbawlna kan chhuah reh reh hianin a tha lam vek hi kan beisei thei kher lo a e enge tunah kha chuanin hmun nuam deuhah kan thleng a ni mai ta a mahse e rawngbawlna hmun danga kan kal chuanin tlemin inchhe ve deuh ah te pawh kan lo kal thei a, inchhe ve deuh ah te kan lo kal thei a, khang ah te pawh khanin ah umm kan rawngbawlna kha kan ngai pawimawh ber tur a ni a, eh kan kan thlen in kha kan kan awmna tak tak tur a ni lo a ni chuang lo a, khang kha eh eng nge kan rilrua kan dah ber tur a ni lo tih kha ka rawn sawi belh leh duh a, ah kan report te Nawi viau mahse min lo ngaihthlak sak a, chuanin ih ka ka rawn ngen leh duh chu keimahni Adventist Choir te tan hianin mimal tawngtaina kha min lo neihpui zel rawh u tih kha ka rawn ngen duh a nia ka lawm e. Awle, report ngaihthlak an nuam hle mai. An tawngtai tam tih hriat a Zaipawl member te an hlawk tlang hle niin ka hria a ni. Awle, thawhlawm lakkhawmna hun kan lo nei dawn ang a, min lakkhawm sak tu tur te kha lakhawm tur te Shelly Lalrinmawii, Samuel Lalhmachhuana, Lalthlamuana a hlantu tur kha Nula kap hming liani Hmingtei a ni dawn ni. Tunah la khawm turin kan sawm e. Kan thawhlawm te hlanin i lo kun ang. Lei leh van siamtu min hmangaihtu Lalpa vana mi nangmah in AY hunah te thalai duhawm tak tak te nu leh pa te min hruai khawm a. I malsawmna kan dawn atangin kan remchan ang theuh te kan phal tawk ang theuh tein i hnenah kan lo kir leh a. Aw Lalpa khawngaih takin heng thawhlawm te hi kan lawmna a ni tih nangmah min hriatsak turin i khawngaihna kan ngen a, heng te hi min tih thianghlim sak turin leh thalai te tana rawngbawlna tha tak a nih a, Lalpa nangma ram zauhna tura thawhhlawk tak a nih theihna turin mal min sawm a, min tih thianghlim sak a nangmah ina min lo pawm sak turin Isua Krista hming thianghlimin i hnenah kan rawn hlan e. Amen. Le tunah chuan fakna hla kan ngaithla leng a, Lal Enkawli kan lo sawm e. Chatuan atan thianghlim, thianghlim chatuanin. Lalpan fak lam a sawm ase. Awle, kan program tawp lam kan lo hnaih dawn hnai a, tawp ber atan hianin thurin zir hona kan nei leng a, thurin bungriatna kan zir ho dawn a, tlangval Ricky Lalngeihzuala tunah kan sawm e. Awle vawiinah ih kan thurin te zinga pawimawh em em mai indona ropui tih kan zir ho dawn a ni a. Aw, hemi hi ka rawn sawi thuak thuak anga tichuanin group inel nan kan hmang dawn a ni. Chuvang chuan khawngaihin keimah keimahni awmna theuh group zone ah i lo thu ang u. Umm, mahni awmna theuh, aw, mahni group awmna theuh ah i lo thu ang u. Kan rawn sawi dawn a, ka rawn chhiar dawn bawk a, tichuanin zawhna a rawn awm dawn bawk a, chuvang chuan kan kal puat puat dawn a, ih ngun tak ngun takin lo ngai min lo ngaihthlak sak ula, zawhna a rawn awm dawn a ni. Aw, kum a tawp tep tawh a, group inelna kha aw a tam tawh dawn lo a, tuna kan tih that chuanin tikhanin kan group sang takah kan vawrh thei dawn a ni. Awle. Aw group nei lo te pawh kha in duh duh na in thu thei tho nia aw le i indona ropui tih a nia he he thumal hi in hre tawh hlawm ngai em indona ropui hei indona ropui hi eng chen a ah aw a hun chhung hi eng chen nge niang eng atangin nge niang. Aw, van i dona atanga Isua Krista aw a rorel leh thleng kan ti dawn a niang chu aw. Aw le, ngun takin mi lo ngaihthlak sak dawn e aw. Zawhna, Umm. Mihring zawng zawng hi Pathian a nungchang, a dan leh lei leh van thuneihna sang ber a nihna chungchanga Krista leh Setana indona ropui tak thleng mekah hian kan lo tel ve a ni, kan lo piang a, kan lo tel ve nghal mai a. He indona hi vana lo inṭan tawh a ni. Hetah hianin a mak khawp mai tiraw vanah khanin aah helna kha a rawn awm a ni. Hetah hian a rawn chiak a, thil mak a zawng a mak ber mai, sual leh ṭha indona hi vana lo inṭan daih tawh kha a ni a. Engtinge chutiang hmun ṭha famkim aṭang chuan suana a lo chhuah mai theih le a ti a ni. Pathian chu hmangaihna a ni a, Pathian chuanin min hmangaih avangin a a mi siamte, keimahni mai bak keini aia chungnung vantirhkoh te, aw vantirhkoh pawl hrang hrang a neng chu ang chi te kha a siam bawk a, chutah chuanin an tan duhthlanna a pe a ni. Chu duhthlanna chu Lucifer-a an tih chuanin a lo hmang khaw lo ta a. Hetah hianin Lucifer tih hi kan Bible commentary atanga a lan dan chuanin kan chhiar nge aw. Lucifer tih hi Latin tawnga Lucifer tih atanga lo kal a ni a, a awmzia chu eng chhitu, eng kengtu tihna a ni. Zinglam fapa tih pawh hi zinglam arsi, Mizo tena chawngmawi kan tih vena sawina tawng tawngkam lar tak a ni bawk a. Hebrai mite tawngkam Lucifer-a zinglam fapa tih hi a ngial ang ana kan lehlin dawn chuan eng tak varparh fapa tih tur a ni ang a ti a ni. Lucifer-a chu Pathian aw vangtirhkoh chungnung tak mai a ni a, Archangel kan tih ang deuh kha maw kha tiang chi kha a ni a, amaherawh chu a rilruah chuan sual duhna thinlung a rawn awm ta. Ezekiel a bung 28 chang 12 chang 15 ah chuan finna khat leh mawina chung chuang khaw tha famkim chu i ni, thil sual i tih hma kha chuan sawisel bo i ni thin a ti. Finna khat leh mawina chung chuang tak a ni a, amaherawh chu a thil sual tih a rilru a lo dik lo tak avang khan ih a lo aw Pathian dan kha a lo bawhchhe ta a nih chu. I mawina avanga lo chapo in, i ropuina in i finna ti khaw lo in leiah ka peih che a, Lalte hmaah mualah ka pho che, ennawm ah a rawn ti bawk a ni. Tichuan i rilru chuanin vanah ka chho vang a, Pathian arsi Chung lamah khian ka lal thut phah ka chawi sang ang, chung bera ang maiin ka awm ang. A lo inngaih aw tiin a lo inngaihtuah thin a ni. Pathian dinhmunah hian din a chak em em a, amaherawh chu Pathian that famkimna, Pathian anga hmangaihna ngahna te kha chu a duh leh a ril Pathian hmangaih Pathian hmang Pathian Hmangaihna ngah a nih zia kha chu a nunpui leh duh chuang si lo a ni. Tichuanin vanah chuan indona a lo awm ta tih la aw tawi zawngin tichuanin hmelma pa Setana a lo ni ta a ni aw. Lucifer-a thil tih fing ver vek tak chuan van tirhkoh eng emaw zat mit a ti del a, Pathian hmangaihna chu a lo hmuh an lo hmuh ṭhelh a, Pathian Rorel dana lungawi lohna chu a lo inmung ta tial tial a, a tawpah phei chuan vantirhkoh hmun thuma thena hmun khat laiin Setana zui chu an thlang ta a ni, a ti a ni. Tichuanin, heng dohna hian engtin nge mihring hi kan lo awm ve tih lo lo zir ho leh ta ila, hetah hianin I Pathian khanin mihringte kha min siam ta. Chutah chuanin Pathian thil siam zingah hianin ransa zingah chuanin rul hi fing ber mai a. Tichuanin rul chuanin Evi a va thlem ta. Evi hnenah pawh chuanin Pathian laka lungawi lohna, helna a va tu a nih chu. Engtin nge tuh tih chuanin Genesis bungthum changah chuan i ei ni apang chuan i mit a lo var ang a, a chhia leh tha hriain Pathian ang i lo ni dawn tih Pathian a hria a nih chu. Tiin a tiin a hrilh a. Tichuan Evi-ah chuanin aah Pathian anga awm a, aah ama awm dinhmun kha a a duh khawp lo a ni ber ang chu aw. Lungawina kha a nei lo. Pathian anga awm kha a duh vang chuanin chu theirah chu a ei a, a pasal pawh chu a pe ve ta a. Tichuanin an pahnih chuanin aah an lo sual ta a. Tichuanin hemi vang hianin keini te pawh he indona ropuiah hian kan lo tel ve phah ta a ni. Chitin chuan kan nu leh pa hmasa te kha eh tikhanin a bum takah chuan he khawvel hi a lalram a lalram angin a chei bawl ta a. Tichuanin Pathian chuanin hun dang min pe leh a nih chu. Pathian chuanin khawngaihna thuthlung Evi leh Adama te kha a pe a, amaherawh chu an fa te pahnih Kaina khan Abela kha that leh ta hlauh a, tichuanin he khawvelah hian sualna chu a lo pung zel a, sualna chi hrang hrang kha a rawn pung ta zel a ni. Chuan chu chu Pathian chuanin A mihring siam te kha an rilru ngaihtuahna suk thlek zawng zawng chu sual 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 lam hlir a ni tiin min lo hmu ta a. Chumi ni vang chuanin Pathian chuanin mihring te tih boral a tum a, chutah chuanin ih Noah Noah hun lai kha a rawn thleng ta a nih chu maw? Tichuan Noah kha ih lawng a tuk tir a, tichuan no leh a chhung te chu aah leh ransa thenkhat te aw kan hriat vek kha khatiang ho kha an dam ta tichuan midang zawng zawng chu an thi ta a ni tih kan hria a, amar chu no a thlah te pawh mi thianghlim a tih no a thlah te ho pawh kha an rawn sual leh ta, chutah chuanin Pathian khanin ih thuthlung entir aw thuthlung ka ti dawn mi niang ih. Lo kha enge kha aw chhimbal chhimbal kha zam tir thin a chumi chhimbal chuanin enge entir kha aw tuia let tawh lo tur thu chhinchhiahna kha a ni a amah chu hetah pawh hianin ah an lo buai leh ta tichuanin is Pathianin tui let leh tui let tir leh anga kan buai leh ang tih khan lo vang han inchhawng sang tak mai Babel an sa ta hemi vang hian Pathian chu thin rim ta tichuan tui let rapthlak tak mai a rawn thlen tir a nih kha tichuanin hemi zawhah pawh hianin oh sorry ka sawi suam Babel ah khanin tui let a ni lo tiraw enge kha an tawng a rawn ti dang zawk aw an tawng a rawn ti dang ka rawn sawi pawlh hlauh ni lo ngaidam ula an tawng a ti dang lam ta vek ta tichuanin an buai nuaih ta a nih kha tichuanin hemi hnuah hianin Abrahama a rawn lang leh ta Abrahama lakah chu chang chuanin enge kha a rawn piang dawn a tih kha. Aw, Isua Krista a rawn ping a, amaherawh chu hei pawh hi Setana chuain hmanrua a rawn hmang leh ta a, Isua Krista kha tihhlum a ni leh ta a ni tawh. Tichuanin, umm, he kan khawvela aah Khawvel hi van mipuite thlir rawn a ni tih kha a chiang ta em em mai a. Tichuanin tum khat chu Pathian Pathian fapa te Lalpa hmaah an in inlan in an lo awm a an ti. Chutah chuan Setana pawh chu a lo kal ve a. Ih chutah chuanin Lalpa chuanin Setana hnenah chuan, Seten, Joba khu en teh. Ka dan ka dan thute rinawm takin a zawm a, mi tha famkim a nih khu tiin a chha a zawt a. Chuan Setana chuanin, A dik alawm, mahse a tha famkim chhan te chu malsawmna i vur nasat em a tin a ni. I humhim tlat bawk lo vem ni? tiin a zawt leh a. Chuti chuan Krista chuan Setana chu Job-a rin rinna leh rinawm loh fiahna fiah a phalsak ta a, a nunna erawh chu zuahsak turin a hriattir ta a ni. Hetah hianin I hei indona hian mihringte kan ah mihringte hei indona hian kan tel ve ngei a nih zia a rawn ti lang chiang hle bawk a ni. Chuanin kan kal zung zung anga tichuanin Isua kha lo piang ta a, i thlalerah khanin ni 40 leh zan 40 Chawngheiin a tawngtai tawh. Khatah khanin Setana chu a rawn inrawlh leh ta ni chu kan chhiar ang e aw. Thlerana 40 leh zan 40 chaw a han nghei hnu khan Setana chuan Pathian fapa a ni tak tak a ni tih fiah nan lung chu chhanga chantir turin a rawn thlem leh a. Eden huana Evi a lo thlem tawh dan ang chiah khan Krista pawh a rawn thlem ve leh a. Baptisma a chan laia Pathian ngeiin hei hi ka fapa duh tak ka lawm em em a chu a ni, a lo tih tawh kha ringhlel turin a rawn thlem ta a. Kha thlemna kha Kristan amah lo kut kenin Pathian fapa a nihzia lantir nan lung chu chhangah a lo chantir ta mai sia chuan Pathian a rin a ring zo tak tak lo a ni tih a lang ang a, Evi ang chauh kha a ni dawn a ni. Tin, he leia a rawn kal chhan ber pawh chawp leh chilhin a hlawhchham nghal bawk dawn a ni, a ti. Nimahsela, Krista ngaih pawimawh ber mai chu Pa duhdana nun a ni a. A ril kha ṭam hle mahse, Setana thlemna chu mihring hi chhang chauhin a nung an nung lo va, Pathian ka thutin chhuak in an nung zawk ang tiin a lo chhang ta a. Hetah hian Setana chu a la beidawng duh chuang lo a, Krista chu khawvel ram zawng zawnga khawvel ram zawng zawng lan theihna hmunah a dintir a, Bawkkhupin chibei mu buk la, heng zawng zawng hi ka pe vek ang che, a ti leh a. Hetah hian Krista chuanin ti hian a Krista chuanin hetah hianin Kristan a Chuanin i Kross-a thih tur kha a hre reng a nih chu. Amaherawh chu Kristian khatia a lo ti a nih chuanin Kalvari a lungngaihna chu tawk kher loin he khawvel hi a nei leh leh thei mai dawn a ni awmin a sawi hmu a ni tih Setana chuan. Nimahsela chutiang tih chu Kristian A lo duh zawng lo mai a, Pathian lakah chuan a rinawm dawn a ni tih lantir nan Satan kal bo daih rawh tiin thu a pe ta zawk a. Sual ral dona atan hmanraw tha ber Pathian lehkhabu thu chu hmangin Lalpa i Pathian chibei buk la, ama rawng chauh bawl rawh tih ziak a nih kha tiin a lo chhang ta a. He a thusawi avang hian Setana paw'n thlem zui zel chi niin a hre lo a, tichuan Setana chu a kal bo ta a ni. Awle, he indona hi a pawimawh em em mai a, kan chatuan nunna aw kan he indona ah hianin kan tel ve a, he indona hi keimahni nitin kan nunah sual leh tha indona a awm ta, chumi sual lampang kan Ngaihthlak lo a, a tha lampang kan ngaihthlak zel chuan he indona hian kan chak thei dawn a ni. Awle, a tawp ber atan chuanin zawhna pawimawh tak mai, Kristan miten mihring fapa hi tunge tunge a ni an tih tiin a zirtirte chu a zawt hlawm a. Thenkhat chuanin Baptistu Johana a ni ang an ti a, thenkhat chuan Eliza an ti a, thenkhat chuanin Jeremia emaw Zawlneitu emaw a ni an ti a ni. Heta a lan danah chuanin Isua Krista kha a chhehvel a mite khanin mihring pakhat ve maiah an ngai a ni. Amaherawh chu ani chuan a zirtirte hnenah chuan a zawt a, Nangnin engtin nge min tunge i nih min nangnin tunge a ni min tih tiin an a zawt ta a ni. Simon Petera chuan, Krista, Pathian nung Fapa chu i ni, a ti a, a chhang a. Tin, Isuan a hnenah, Simon Barjona i enga thawl e, tisa tisa leh thisenin a hriattir che a ni lo va, ka Pa vana miin a hriattir zawk che a ni, tiin a chhang a ni. Vawiinah hian Krista hianin keini pawh hi a zirtirte a zawh ang bawkan Isua Krista hi tunge a ni? tiin min zawt ve a. Keini keini tan enge a nih le? A thenkhat tan chuanin aah chhandamtu a ni thei a, thenkhat tan chuanin Isua Krista chu beisei bo te pawh a ni thei mai thei a ni. Emaw thenkhat tan chuanin kan pum tidamtu te a ni thei a, khatiang khanin Isua Krista chu umm Pathian nung fapa engkim ti thei a ni tih kha kan hriat tlat a tul a ni. Tunlai hianin i He Bible hi mithiam tam tak ten an zir nasa a, thenkhat chuanin theologian tam tak te pawn a niang chu, thenkhat chuanin kan Bible hi ah hmanlai thuziak ve mai a ni te an ti a, thenkhat chuanin he Bible hi harsa tak leh khirkhan takin an hrilhfiah a, harsa taka zawm tur a ni tih ten an sawi bawk a ni. Amaherawhchu kan Bible hi a awlsam Aw, a simple a, awlsam em em a, a inngahna, hmangaihna a nih tlat avangin i Pathian kan hmangaih chuain a thupek te hi kan zawm thei dawn a ni. Chu chuanin vanram min thlen thei dawn a ni tih kha ka rawn sawi duh a ni. I a tawp tak tak nan helaiah hianin umm kan tunlai khawvelah hian dan mumal pawh hi a awm tawh lo a. Mi thenkhat chu hei i suahsual rawng te an bawl a kan ti dawn mi, amaherawh chu dawt te an sawi a, amaherawh chu thil an tih theih miau avangin fak te an hlawh zawk a, mi tam tak ngaihsan te a ni a, uirena te a hluar a, mimal leh mimal inkara inrem lohna leh ram leh ram inkara inrem lohna pawh a lo inrem lohna pawh a lo awm zel a, hetiang boruak Kara kan len lai hian ringtute chuan khawvel buaina piah lam thlir a, min hmangaihtu engkim ti thei Pathian lam chu kan pan a hun ta. Heng thil hrang hrang kan hmuh leh kan hriat te hian chhandamtun min tlanna pawimawh zia an puang chhuak a, chu chuan he indohna hi a rawn ti tawp tawh ang a rawn ti a ni. Helai hian Isua Krista kan hmangaihna, Isua Krista tana kan rinawmna kan lantir zel chuanin he indohna ah hian hnehtu ropui tak kan ni thei a ni. Aw lehkha zawng kha ka rawn sawi theih chu a nia. I zawhna ka inzawt tan ang a. Tuna ka rawn sawi loh simple deuh naupang tan chhan tur a ni ang aw. He lampang kha eng nge kha beiseina group atang aw. He indona ropuiah hianin misual pa kha a awm a, misual pa kha tunge hming? Lucifer-a lo zawk kha aw Setana a ni aw, Setana aw, Lucifer-a kha a hming hlui kha a ni ta, Setana kha a rawn ni leh ta a. Tichuanin he lampang aw naupang tan hmangaihna group Setana tih chu enge awmzia? Aw a dik ding ula chhang ula. I rawn sawi dik mahse in ding lo nia. E a ding maw? Engtin nge tih? E misual pa. Aw hmelma pa tih a ni kha chu kan point pe tute thu thu ni seng. Umm chuanin hmelma pa tih bakah khanin helamah naupang tan eng nge ni leh bawk ha? A dik tep. A dik tep. Mahse a thu dik lo deuh hlek a. Umm. Han ri seh teu pakhat. Di lampangin a intan a, di. A van pawi a dik lo hlauh. Dotu tih a ni aw, di atang intan dotu. Awle. Chuanin he lampang leh thung aw, Lucifer-a tih hi eng tawng atanga lak nge? Maw ding please ding a. Lo, Latin tawnga rawn kal a ni a, a lai tan eng nge awmzia kha? Aw, a dik eng chhitu a ti a ni a, Zinglam fapa tih a ni bawk a ni. Tichuanin helam tan aw, Zinglam fapa tih te a ni a, Zinglam arsi tih te a ni a, kha kha eng nge Mizo tawng khan kha Zinglam arsi kha Mizo tawng khan a hming? Ding dingin aw a chawngmawi tih a ni aw a mak ve khawp mai. Venus kha a ni aw a eng a eng ber kha a ni kha kha Lucifer a vantirhkoh zingah pawh a eng ber a lal ber sawina kha a ni aw le. Tichuanin a dawt leh ah aw. A thlang ber tan aw eng nge ni sual bul hi ni ta ang. A chhan a chhan a aw mihring lo in eng nge niang aw chapo na a ni chuan a lai tan aw thil mak a zawng a mak ber mai a tih kha eng nge kha thil mak a zawng a mak ber mai a tih kha ai hemi kan kan thurin buina a ziah kha. A awl lutuk. Thil mak a zawng a, a dik lo deuh. Kan vai tan aw. A dik thei tho a, mahse a bu taka i rawn i ziak ah chuan kan chhiar ang aw. Sual leh tha indona hi vana lo intan daih tawh kha a ni a ti. Thil mak deuh mai chu sual leh tha in dawn a, vana lo intan daih kha a ni a mak a tih chu maw helai hian a bik a. Mahse hmangaihna kha chu aw a ropui ber a ni, thil mak a zawng a mak ber a ni tho bawk a ni. Tichuanin helai tan aw. Umm. Lus. Davida Davida bulpui leh a thlah arsi eng tak var parh chu ka ni ti kha tunge? Titu kha tunge? Umm a dik a ni Isua var parh ve tho ni aw Isua pawh kha a then chuan Lucifer an ti ve tho bawk a umm amaherawh chu hei hming ni loin nihna a ni ta a ni chu aw awle zawhna pakhat leh theuh aw ka rei lutuk lo na. Pathian khanin mihringte sual an a thlang lam bar ber aw. Mihring kha sual an tluk khanin Pathian khanin thuthlung a pek kha enge hmasa ber ang? Thuthlung kan ti dawn a mi? Umm a dik tho aw. A dik tih mai ang aw, a chhan chu a dik ber zawk a ti rawh kha kha. Amar chu hei chu a ni chiah lo na chu mahse a dik ber a ni. Isua Krista kha a lo thi dawn a ni tih kha entirna khan a lai mite an eng en tih kha. A dingin please aw. A chhan a awm lo. Engtin nge Beram khan tih kha? Aw Isua kha Beram khan talh aw inthawina khan an nei ni chu tiraw? A lai a chak ber tan aw a tawp berah. Tuin nge Krista Pathian nung Fapa chu i ni tia chhangtu kha? Aw, a dik a ni. Ale, ka lawm e. Ale, kha zawng kha ka rawn sawi theih te chu a ni a. Ale, tling lo a. Chipchhiar lo deuhin ka rawn sawi a, kan min lo hrethiam dawn nia, ka lawm e. Awle, result kan puang nghal dawn em? Puan nghal in duh em? A sang ber kha tu nge an rin? Umm, in va ring dik em? Pakhat chhan dit khanin point sawm zel kan pe a, point sawmli an hmu a. Pahnihna tu nge an rin? Awle, pahnihna leh pahnihna an awm a ni. No, hmangaihna leh rinna kha point 30 ve ve an hmu a ni. Awle, lawmawm e. Awle hei, venah aah program te hlawhtling taka min rawn titu zawng zawng te, kan tantu te, kan future talk te, fakna hla te, instrumental solo te, rawngbawlna report te, tin thawhlawm khawntu te leh hlantu zawng zawng te aah AY department aiawhin lawmthu ka rawn sawi a ni. Awle, aah secretary report kan ngaihthlak hmain aah puan tur pawimawh puanna hun kan hawng e. Awle kar leh a chanvo nei tur te leh program kan hman dan tur tlangpui Chairman Tlangval Lalremruata Kawlni, Secretary turin Josephine Malsawmhlui Tawngtai rualna leh recitation sawina a awm ang a, Special item tlangval vial malsawma chuan Nature Talk hi Elizabeth vial malsawmi, Solo nula Silal Hriatpui group song awm bawk ang a, Children Ministry zirtirtute kan ruat bawk a, chuan. Thusawi tawi hi David Hmingthansanga kan ruat bawk a ni. Chuan thawhlawm min lakkhawm sak turin Malsawm Dawngsanga, Malsawm Dawngzela leh Malsawm Dawnga te kan ruat bawk a ni. Mi mi an hming a in a inzul deuh vek mai. Chuan hlan turin nula Kesil Remsiami A ni eng a, banna hi Pu Ngura kan ti mai a, a hming pum kha kan hre fuh chiah lo a, Pu Ngura a ni dawn a ni. Chuan ah i puan tur dang kha kha program chu nia khang ho zawng kha ah sawi hmaih leh tih hmaih kan neih chuan group lamah te kan rawn tar chhuak leh dawn nia. Pathfinders hian kan flag kan hmang thin a, hei hi hman pawh kan phal reng a, hmang zel turin kan ti a, amaherawhchu hman zawhah ih hetia hetianga awm ang hian kan dah lut leh zel dawn a nia tih kha kan hriattir ni se. Tin, thurin chhiar chhuah kha kan AYM ina kan Tungkum chhunga chhiar chhuah tur kha a nia, AYM, keimahni AYM ina kan tih kha a ni a, ṭan la tlang ila, a chhiar ṭan tur tan pawh ni khatah tam deuh hlek chhiar chuan a la chhiar chhuah thei ni tih kha i kan hriattir bawk a, chuan a chhiar thar tur te pawh I awm turin ka innian nghal bawk a ni, lawm an tha deuh awm dawn a ni. Chuan nichin khan Rinawmi khan a rawn sawi tawh tho a, kha mi zawng kha puan tur ka neih chu a ni a, Rinawmi khan rawn sawi tawh a, i khual rawngbawlna kha tlem kan sawi leh lawng a, tlai tawh deuh hlek na chu. I khami kan han chho kha Kan tawngtai nasa em em a, i kan conductor hi a entawn tlak a, tawngtaina ngai pawimawh em em a, hla kan zir hian i a tlem berah vawi kan tih dawn hnaih tak takah chuan a tlem berah hla zir laklawh lai tikhan kan tawngtai a, part tin tan te vawi thum hi kan tawngtai Tlangpui ang chuan kan tawngtai nasa, kan han thlen ve leh khan kan conductor hian hmuh hian ih eng engtin nge kan thla muang an lo ti a ni, chu chu kan lawm em em a, tin kan zai kha zai thiam tih hei chu nie an zai tawh hrim hrim hi chuan kan hlawh tlangpui a mahse. I chu aia kan lawmna chu an zai nung an tia a enge i in zai nunga i in zai khan enge kan a hlawkna kan nei an tih kha i feedback kan dawn nia chu chu kan lawm em em a a zai rawng bawl e ti lo chuan zir tur tam tak kan han nei a niching khan rawn sawi zeuh tawh a a in ngaitlawm hlawm khawp mai a Aizawl mite nen ngaihtuah chuan Ah kan han thlenna te kha Pu Lianbawia a ni, Pu Liana a tia, a sawi a hming kha a sawi kim lo, Pu Lianbawia a nia, an hausa khawp mai a, a chanchin tawi tlem te kan sawi duh a, midang pawh Pu Richard-a te, Pu Daliana te pawh ah an nei nung a, mahse ngaitlawm em em vek tho a, min lo thlengtu ni vangin Pu Lianbawia bik hi A pa khi khi lamah khian i Reverend, Reverend a nia, Baptist a ti maw ni kha le, a dintu nia chuan amah hian a fa te zinga a naupang pawl a ni a, amah chiah hi Adventist a inpe a, chuan khatia Adventist a inpe kha a pa rilrunna lutuk kha i ar a talh sak a, I hei hi kan inai chei hnuhnun ber tur ni tia chutiang khawp chuan a tia. Mahse Adventist a inpe tha tho a ni. Chuan hun a lo kal zel a, Pu Lianbawi hi Assistant Commandant han ni thei chin kha a nia. Mahse a duaiin a inhman theih loh, chawlhni serh that theih loh a ti avangin a bansan a. Chuan school khi a run ta ti tawh mai ang, a chip chiar in ka hrel tuk bik lo a. Chuan i assistant commandant a a hlawh tam fe zawk kha tunah chuan a la lut tawh a ni. Chuan chutah pawh chuan hostel a run leh a, khami a school chhungah tho khan i hostel fee chu to a helaiah pawh i kan hre vek ang a, an hlawkna ber a ni deuh zawk mah thin a. I khatia hostel an run kha duain chawlhniah kan buai i i kan buai em mai e tia hostel kha a ti tawp leh tawp a, a ngaihsan awm em em a, an inngaitlawm si a, zir tur kan ngah khawp mai a, i a inneitu hei khami a hmun compound neitu e ti lo khan I hetah mi an tirh mai mai tur Mizoram ang chu han ni ta ang se kan ti leh lawk ang a, an fate pawh kha in la ve takin an awm ka ring a, mahse an ni chu ni lo a, tikhan eitur sem kual pawlah te khan tikhan an tang mai mai a, an fakawm em em a ni tih kha ka sawi duh a, a inngaitlawm a, i en zir tur kan rawn ngah hawl hle ni tih kha ka sawi thein rawh se ka lawm e. Le i October nili khanin Executive Committee vawi lihna Pu Lalrinmuana in Chamerwesa nei a ni a, i a rei deuh hlek tawh a, i amaherawhchu tun hi kan meeting hnua EY inkhawm kan neih leh hmasak ber a nih vangin thil thenkhat hi chu kan kal pel tawh a, mi lo hrethiam dawn nia. Thurel 22na AOM Retreat November ni hnih hian AOM Retreat Pu Bizo Khuma huan Sihhmuiah neih tha kan ti a, program te lo duang turin AOM OB te ruat an ni tih a ni a. Hei hi naktuk a ni tawh a, amaherawhchu kan zir naupang school naupang te Exam an neih dawn avangin kar tharah a mi hun hi sawn a ni a, November ni 16 exam zawh rual kan zawh fel hnuah neih tum a ni, a hun hi sawn leh a ni. Creation Sabbath hei pawh hi kar hmasa khan kan nei tawh a, AYM leh Children Ministry te tangkawpin Kohhran a remtihna in tluang takin kan nei thei a, lawmawm hle a ni. Thurel. 25 na AOF inthlan December ni sarih 2025 Zemabawka 2026 AOF Aizawl East Circle hruaitu thlanna neih tur atan kan AOM aiawha kan awmin nei tur te pakhatna nula Sila Hriatpui Pahnihna tlangval Vial Malsawma, pathumna tlangval Ricky Lalngaihzuala, palihna tlangval Lalrotlinga te an ni a. Hemi huna kan AOM aiawha inthlanna kal turte, vote thlak turte, pakhatna nula Zonunmawi, pahnihna nula Lalbiaklawmi Hmar, pathumna tlangval Lalremruata Kawlni, palihna nula Elizabeth Vanlalmalsawmi te an ni. Thurel 26na Carol Service December ni 17, 2025 Zanah Carol Service nei leh ni se tha kan ti a, AYM in sum mamawhna emergency ah kan neih thut te a nih loh chuan hemi zana sum lut te lut te a mamawh zawk te hnenah pek vek tha kan ti. 27na thurel 27na hun hman ho urlawk zan emaw kum hlui thlah zan hun hman ho Chungchang rel leh a ni a, a hun te a hlat deuh avangin Executive Committee leh a rel tur a ni. Hetah hian member te ih kum danga kan tih thin angin Christmas emaw kum tharah hun hman ho kan duh a nih chuanin kan AY hruaitute hnenah thurawn a pek theih reng a ni. Tichuanin Pu Sila Lianvula'n tawngtai nei a meeting tih tawp a ni. Awle nichinah khanin kan Associate Leader khan a rawn sawi tawh a, Thurin nichina kan rawn sawi thuak ang chi kha i chhiarchhuah program kha neih chhiarchhuah kha kan ti a kan AYM in he chhiarchhuah hi i mimal inelna ni bawk mahse i group inelna a nih vangin group a inel a group group member zinga aw A chhiarchhuak tam ber te khanin group ah khan bak an nei anga, chu bakah mimalin lawmman a awm dawn bawk a ni tih kha ka rawn sawi bawk a ni. Awle tichuanin Kohhran Zaipawl te ih eua inkhawm banah a reilo te inhmuhkhawm tur a ni e. Awle kha zawng kha thupuan kan neih te chu a ni e, ka lawm e. Kan lo ding nghal mek a, vawiin kan inkhawm dan report ka pan hmain kan bahna min siam sak tu tur pu Tlanglianthanga kha hla te min rawn thlan sak tur khanin lo inring sela. Tichuanin vawiina kan inkhawm thawhlawm kha cheng 2160 a nia, inkhawm zat kha kan chhiar lai khan mi 83 kan rawn chhiar a ni. Le hei naupang te exam kan nei tawh dawn a, kar leh ah Tha deuhin lehkha zir turin ka rawn infuih a, i result tha tak in neih theihna tur khanin AY lam atangin duhsakna sang ber ka rawn hlan cheu a, kha exam zawh ve leh retreat te awm dawn a, khami tur khanin tunkar chhung chu tha deuhin theih tawpin lehkha lo zir ila exam zawhah retreat na kal theuh kan tum dawn a nia, tunah chuan banna min siam sak tu tur i lo sawm ang. Le kan hla nunung atana Kristen hlabu Kohhran hlabu 372 na Lalpa chu chawi mawi ru Pathian chaka chu kan sanga dingin kan sanga chumi zawh tawngtaina kan nei dawn nia. Lalpa chu chawi mawi ru pa eh sorry. Chhandamna mak tak leh kan pialral kal kawng. Min hrilh tawh avangin amah chu fak ru. Mei al leh chhum ding zingah min hruai zel a. pe. Misualte tan faina lui a luan tir a. A tlansa te min hmangaih em avangin. Kan tawngtai a chhang thin Lalpa chu fak ru. Lalpa chu chawimawi ru kan mang an laiin. A khawngaihna tha hruiin min rawn vuan ta. Rinna leh beiseina a hnehtute nen. Hmangaihna ramah kan intawk khawm leh ang. Tawngtai ang. Aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu vuan a mi, kan thatna tura kawng engkim min ruang hman sak a, vawiin thlenga kan nunna te min la zuah vangin kan lawm em em a, hmasain i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Chuan Lalpa hei vawiinah chhun lamah te inkhawmna nangmah fan leh chawimawiina hun kan neih zawh tawh hnuin chawhnu lamah Thalai hminga inkhawmna te kan nei leh a, Lalpa ka inkhawmna te a bul tha tak min tan sak a, a laia tawp thleng min hruai thlen avangin kan lawm a, i hnena lawmthu kan hre nun leh a che. Tichuan Lalpa, i hminga ka inkhawmna leh nangmah kan fakna zawng zawng kha nain rimtuiin min chhan sak la, heng thalai te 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 hi i kohhran atana nakinah ban leh Rinchhan tlak tak mai an nih theihna turin an zavai hian i Thlarau Thianghlim awmpuiin kai hruai zel ang che. Hetianga hun tha leh boruak tha pawh ni dangah min pe zel la. Tichuan, nangmah kan fa leh kan chawimawi nai nangin rimtui min chhan sak la, mal min sawm sak ang che. Tin, he ka inkhawmna kan zawh tawh hnuah pawh Lalpa pawnah kan chhuak ang a, kan kal la piang leh kan awmna Thlarau Thianghlim min awmpui la, kan awm hmun kan in lum theuh te kan zavaia min hruai thleng leh bawk turin leh hetiang hun tha dang pawh ni dangah min siamsa leh turin chung zawng zawng chu kan ti ding luh kan sual a kan atna ngaihdamna nen Min tlantu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.